Tun ṭumah hian Christian Men's Network a nia, CMM, CCMN, thu kalpui kan la kalpui leh zel rih dawn a ni. A chhan chu hei hi a pawimawh em em a, mipa pawlte harh chhuahna a nih avangin a bul kan tan na tur a nih avangin a pawimawh em em a. Zaninah hian a topic han siam dan tur chiah pawhin ka hre lo va, nupa thuthlung leh fate pafa thuthlung ti zawngin chhui ta ila a pawk thawm em aw ka ti a. Malakia bung hi bung hnih tlang 14 atang hian chhiar a bung Bible king an awm chuan Zawlnei Malakia bung hnih chang 14 atanga 16 thleng hi nupa thuthlung Bible a fiah thiam ber inziakna a ni. Min lo chhiar mai maw hre lo a. Malakia bung hnih chang 14 atangin, Nangni chuan engvang nge ni le i la han ti a? Nang leh i nupui tawntirh inkara inkara thuhretu chu Lalpa a ni a. I kawppui leh i thuthlung nupui a nihna chungin a chungah bumna thil i tih thin vang a ni. Nunna chi neiin pum khatah a siam lo em ni? Engah nge pum khata a siam chi thlah? Engah nge pum khata a siam chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni? Tichuan, in nunna chu veng tha ula, tuman mahni nupui tawn tirh chu bum suh se, in mak hi ka haw si a. Lalpa Israel ho Pathian chuan a ti, Mahni silhte nen chhiahna a puhtu nen sipai hote Lalpa chuan a ti. Tichuan, in nunna chu veng tha ula, in buk chu u. Chuan Malakia bawk kan chhiar dawn a ni. Malakia khan kha ka nupa tutum, tichuan pa fa tutum na chhiar ve ang. Malakia bawk a mi Bungli chang nga leh chang ruk hi chhiar ang u. Chang nga leh chang ruk. Ngai teh u, Lalpa ni ropui leh rapthlak tak a lo thlen hmain Zawlnei Elija chu in hnenah ka rawn tir ang. Ani chuan pa leh fate inkarah inrem lehna a thlen tir ang. Ani chuan pa leh fate inkarah inrem lehna a thlen tir ang. Chuti a nih loh chuan ka lo kal ang a, an chhiain lei hi ka ngaisa dah ang e, an chhiain lei hi ka ngaisa dah ang e. Pathian thu kan chhiar te kan za tan a tharin hman tawh chho la se. Kan thu sawi tur te kan hlat chungin a then kan lo thu rei ta deuh vek a. Kan lo hnuai deuh palh anga kan zai ding ang u. Tawngtai ang le. Lalpa kan Pathian tun ṭumah hian i rawngbawlna ka hlen rawh tih thupui hmangin mipa pawlte nangin min pawl ṭhin a. Mipa pawlte la nun bul kan ṭan dan tur leh chhungkua aṭanga kan inṭan dan tur te, kan mawhphurhna te Kan sawi zel a, zaninah pawh hian nupuite chungah te, fate chungah te kan tih tur, kan tih theihna turin nangin i thu kan sawi tur hmang hian min rawn pawl leh la kan duh a. Heng hi kan nun tan a basic tak tak thil pawimawh te a ni. Kan ramah hian Lalpa chhungkua atanga kan harh tha leh loh chuan insiam tha theihna tur pakhat mah awm tawh lo va. Chuvang chuan chhungkua atanga kan harh thar leh theihna turin i thu kan sawi tur te hmanga min rawn pawl leh tur chein Isua Krista hming ka rawn dil a che. Amen. Thuam reng. Kha nupa thuthlung Malakia bung hnih chang 14 atanga 16 ah khan kan hmuh kha enge ni? Tah khan nupa hi enge ni tih pawh chiang takin a ti langin a lang a ni. Nangin i nupui tawntir, nang leh i nupui tawntir inkara thuhretu chu Lalpa a ni, a ni. Lalpa nen nupa thu kan tum a, Pathian leh Kohhran hmaah ka han innei a, kan thuthlung hretu chu Lalpa a ni. I kawppui leh i thuthlung nupui a ni na chungin A chungah bumna thil i tih thin avang a ni. Kan nupuite chungah hian kan rinawm lo fo mai a ni. A hmeichhe dangah kan va hresual a kher ni lo mai thei a, mahse kan rinawm lo tam tak chu kan hlawhte kan zep a, tam tak chuan dik takin nupuite hnenah thu dik kan sawi duh lo va, A kan ni loh tur kan ni fo mai a ni. Maka mahni inngaihtuah chiang ila tha awm e. Nunna chi neiin engvangin nge i pumkhat a min siam le tih kha. Nunna chi neiin pumkhatah a siam lo em ni? Engah nge nunna nunna chi a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni, a ti. Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Pathian hmaa inneih thuthlung kan nei a, kan inneih hi a tum ber chu chi thlah Pathian ngaihsak, Pathian ngaihsak chi kan thlah a Pathian a ropui theihna turin tichuan in nunna chu veng tha ula, Tumahin mahni nupui tawntir chu bum suh se, in mak hi ka haw si tiin he hetah hian kan hmu a ni. Engvangin nge mi tam tak hian inthen tih hi kan ngaihtuah chian a ngai. Inthen hi Pathian thuin a phal lo reng reng khawiah mah inthen a phalna kan hmu lo va. A phalna lam ber nia lo Isua'n Tlangval mai vang a nih loh chuan mi a nupui chen su se a tih lai chiah kha Bible a inchen phal anga lan pakhatna a ni. Mahse ka pawh kha ka en study tak tak chuan nupui pasal innei tawh inthenna a lo ni miah lo. In en case chauh inthenna a lo ni a. Chu chu Bible ah hian nupa inthen hi phal miah lo a ni. Chiang takin zaninah hian kan chhiar a ngai. Mi tam takin nupui pasal kan rinawm lo a, then leh mai mai tam taka then tura dang nei tur maw kan ti mai a, nei nei chhin mah rawh kum kuai i nun i nun nuam tawh chuang lo va. Kei chu nupa inthen a Pathian in a kawl hip em em tur hi an awm thei ka ring lo hle. A chhan chu Pathian hian nupa a siam dan hi a ril lutuk a, a ril lutuk a. Chuvang chuan nupa inthen a, Pathianah Lalpa ka hlim ang ka lawm viau ang tih chu a awih thei lo tlat a ni. A chan chu Bible hian chutiang turin min zirtir lo reng reng. Awle, tah khan Mathaia bung 19 chang khat atanga chang kua ah khan imam te chungchang in hmu ang. Mathaia bung 19 chang khat atanga chang kua khan I engmahna chungchangah Isua kha zawhna an siam a ni. Mathaia bung khua a khan endangin bung 19 chang khat atanga khan engtin nge tih chuan Juda ten engvang pawhin inmah khi a thiang em tih an zawt a ni. Tichuan Isua'n hetiang a chhang a, A tir ata siamtu khan hmeichhia leh mipa a siam leh Devi avang hian mipa in nu leh pa kalsan a nupui a buan ang a ti chuan an pahnih chuan tisa pum khat an lo ni tawh ang a ti tih hi inchhiar lo em ni? Chuti chuan pahnih an ni tawh lova tisa pum khat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihring then chu se a ti phawt a, an luhlul ve lutuk a. A nih leh Mosian inchen phalna lehkha a pe si a, engtin nge ni dawn? Tiin an zawt tha leh a ni. Tah chuan a chhanna ah Mosian in thinlung a koh vangin a sin nupui mak a phal ni. Nimahsela, a tir ata chutiang a ni si lo, a ti a ni. Pathian a phal lo reng reng a tir ata a phal lo. Kei chuan ka ti a che u, tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui ma chu nupui ma a midang nei apiang chu a ui ve a ni, tlangval tih hi biak u. A uat a run huat lamah hmun takin kan en ang a, nupui nei tawh in nula ngaih chuan ui ve a ni. Mi nu in mi nu in tlangval a ngaih chuan ui rem, mi nu in mi pa ui rem a ngaih chuan ui rem ni vek. Tlangval ngaih vanga a tih hi chu in en in en kei tawh in en en case tawh hi Juda te chuan nupa an ti tho a ni. Hei hi Mathai ziakah chiah a lo ziak leh nghal. Juda ho chhiar tur bikah a lo ziak. Marka te Luka te awm miah lo. Chuvangin Juda ho tan chauh luhlul ho tan a siam bik a, in engage tawh si, chutah tlangval a lo ngaih palh erawh chuan a inthen leh thei ang. Chu chu Josefa leh Mari ang kha a ni. Mari a rai takah khan Josefa'n, Ehehe, in engage tawh nupa ang in ti tawh mai la, tunah hian tlangval a lo ngai ta sia ka bansan tiang a ti kha. Josefa kha a ti dik a ni. Mahse, Vantirhkoh chuan a kal chuang lo a ni. An hriat tur chu khatah mipa tlangval a tih avang khan tlangval ngai tih reng reng chu Uire a tih chuan mi nuin tlangval ngai a ni. Tlangval ngai a tih mai mai chu fornication sap in an ti. Virgin leh virgin, tlangval leh hmeichhia. Nula inngai kha ni mai. Chuvang chuan heta a sawi tum hi Indian leh Indian case tawh Hebrai ho mai a nupa ni si. Mahse dan anga e nupui pasal innei a la inmitpui si lo sawi na ni. Chuvang chuan kan Pathian thu hian khawiah pah hian nupui pasal innei tawh nupa insiam tawh Inthen hi a awih lo reng reng. A awih lo zia lan chianna chu khawiah nge ni tih chuan en ang. Hetah hian Rawng bung sarih chang hnial khan en teh. Hmeichhe pasal nei tawh hnu dan hriat mite tan ka sawi a ni. Hmeichhe pasal nei tawh reng reng chu a pasal a dam chhung zawng danin a phuar tlat a ni. Midang a neih chuan ui re a ni. A pasal a thi hma lo chu, mipa pawh a nupui a thi hma lo chu a la dam lai rengin danin a phal lo rim rim a ni. Pathian thu hian inthen hi phal lo. Kan ramah inthen te sam tak tak kan ti, sap ramah inthen te tam tam tak tak kan ti. Kristian na dal phah vek na hi eng nge ni? Kan ngaisam lutuk a. Inthen tawh hnu pawh thlarau lamah mi ropui tak takah kan la ngai thei zel hi kan tihsual na a ni. Chuvangin hei hi tah hian kan harh thar leh a ngai. A bik takin zaninah pa te hi mipa pawl te hi i harh tha leh u. Pathianin awi lo reng reng uire chu lung a den hlum tur a ti hmiah a ni. Lung a den hlum tlak. Kan ni tih kan hriat a ngai. Chuvang chuan a phal lo tih hi chiang takin kan hre tur a ni. A nih leh tu nge i nupui kha tih hi zawhna ka siam dawn. I nupui kha tu nge? Chhang rawh u. Mipa pawl khan chhang teh u. Pa ho khan chhang ru. I nupui kha tu nge? Tam tak chuan nupui hi chhungkua min rawn bel chhahtu mai angin kan ngai. Tam tak chuan in fa min rawn hrinsak tu tur ang mai kan ngai. Tam tak chuan kan chhungkuan amah nen chhungkua kan dinpui tur lekah kan ngai. Tam tak chuan in a sex lama kan hlimpui tur maiah kan ngai. Hang zawng zawng khan an tisual vek a ni. Petera thawnkhatna bung thum chang sarihah en rawh. Bible hian chiang tak takin a lo sawi vek. Petera thawnkhatna bung thum chang sarih en rawh. Pasal te u in nupui te Nen inkhawsak danah bel leh kawl zawk an nih hrechiang ula, khawngaihna thil pek nunna chanpuitu an ni tih hriain khawngaihna thil pek nunna chanpuitu an ni tih hriain chawimawi rawh u. Khawngaihna thil pek nunna chanpuitu tih a sap tawngah chuan Khawher, The Grace of Life, tih a ni. A awmzia chu Pathian khawngaihna i chanpuitu pumkhat an ni a tih kha an la. No pahnitah hian a phel ve ve. Bur keh inrem thlap in zai la chutiang chuan hei mipa hei hmeichhia a intawng chiah ti khanin i zawm ta chiah mai a no pakhat a lo ni. Chu chu Pathian hmangaihna, Pathian eh Pathian zahngaihna, khawngaihna dawnna a ni a ti. Mipa chauh a phel chauhin Pathian khawngaihna a dawn famkim thei lo. Hmeichhia a phel chauhin Pathian khawngaihna a dawn famkim thei lo va, an pahnihte an awm chiah hian Pathian khawngaihna an dawng famkim dawn tihna a ni, a awmzia hi. Chuvangin nupuite hi duh a pek a. Kan kan mak tur emaw duan nek a, thil ri thil kan thil nei ang mai emaw kan ngaih tur an ni lo. Pum khat kan nunna ang chiah a ni tih hi kan hriat a ngai a, hei hi a pawimawh nen ka ria. Tichuan khawngaihna thil pek nunna chanpuitu a han ti leh nghal a ni. Mipa in amah maiin khawngaihna chang chang famkim thei lo. Mipa hi mahni maiin an famkim thei lo tih Bible in a fir te tan min hrilh tawh mi hriat tur chu. Pathian an puia siam pawh khan mipa chauh hian Pathian an anna hi a famkim thei lo. Mi hriat tur chu I Genesis bung khat chang 27 en rawh. Chutih chuan Lalpa Pathianin ama an puiin a ni mihring a siam ni a tia semicolon a dah. Full stop a la dah lo. A thusawi la zo lo tihna. Chuti chuan Lalpa Pathianin ama an puiin a ni, mihring a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah a siam a ni. Full stop. A awmzia chu mipa leh hmeichhia an inhmangaih chauh khan Pathian a nunah a lo nei. Chuvangin chhungkua kan indin a, nupa kan insiam a, mai kan inhmangaih chiah hian Pathian anna a lo awm tan a ni. Ni, chu chu Pathian anna famkim awmna tur a ni. Awle tichuan Bible-in hmeichhia siam dan, hmeichhia sawi dan hi pa ho hian kan hre chiang emaw ka hre lo va. Hei hmeichhia an lo inkawm ve chauh a, an intih theih pang kei chu ka hlau pah deuh a, mahsela a ngaihthlak dan kan thiam dawn nia. Pa ho tan sawi kan ni viau a. Awle, mipa, Bible in mipa amah chauh a awm hi a tha lo e a ti tawp. An dik chian zia chu Sapo USA ah hianin Pathian thu zir kal dawn rawh u. Nupui hruai ngai vek, mipa mahni chauh awm an awi lo. A chhan chu mipa mahni chauh awm chu Bible tha lo tih ang khan thil tha lo an ti ziah. Mipa mahni chauh an awm rei chuan thil tha lo an ti thin. A tawp lamah thil fel lo an ti mai thin, keimah angin ni lo chuan. Kei chu kan nu Bible School kum thum ka awm tir a, ka awm tir thei nalh a, engtin nge i awm tir thei le min ti thin a. Kei pawh riak kum hnih ka awm a, chumi chhung zawng chuan lo awm ve a, tichuanin hetah Aizawl lamah ka awm ve a, ka zir ve a, ka awm a. An sawi tum chu eng a ni tih chuan mipa mahni chauha awm hi a tla lo. Kan nu awm lo chung khan ka suffer nasa a ni. A nuam lo lutuk, ka hreawm lutuk, ka tap lek lek thin a ni. Inawm, pastor chu ni lo ilang ka tih loh tur tur pawh ka ti mai thei ni, ka hre lo. Bible in a sawi hi dik lutuk a nia, mipa mahni chauh awm hi tha lo, chumi hnuah chuan engtin nge tih a kawppui tur, a kawppui tur awm mi ka pe tiang nichina Bel nei ke ka sawi ang chiah kha hetah amah a rawn pum khat tir tu tur kawppui awm mi chiah ka siam ang tih chu hmeichhia chiah a hmain ransa pawh hnenah a huai lo. Sex vang mai mai chu ni se. Ramsa pawh in ti lungawi tunlai mi chu khatiang pawl pawn lo awm vek tawh, Bible in phal lo mahse. Nimahselangin ka kawppui awm mi a tih kha chu aitiamna an an pahnih a inrem te a, khawngaihna Pathian hmangaihna dawhthleng ni tur kha a sawi na a ni. Chuvang chuanin a kawppui awm mi helper mate ka siam sak thei a ti. Chumi hnuah chuan mipa chu a mak hle mai a, a kawppui awm han tih chuan mipa mamawh pe theitu awm chhun tihna a ni. Kan mamawh tak tak hi kan nupui te chauh min pe thei. A lo mak zia chu. Chutah chuanin a kawppui awm mi a lak dawn avang khan engtin nge a han tih kha maw? Kan kan ngaihdanah chuanin kan khua han har a, eng emaw kan han mang ang a, zu zu in vang te in kan lungawi thei dawn emaw kan tia, drugs kan hlui vang te in kan lungtuawi thei dawn emaw kan tia, a zual tulh tulh zawk a ni. Va ti chhin ti chhin ho tam tak in awm ang. Kei pawh tun hma chuan zu ka in ve, ka tlangval lai chuan maw ka in ve nasa ania, GX ram one mouth in in zo ve vek thei ka ni. Mahse langin chung chuan lungawi na nei lo zanah hian min tur ur lut mai ni. Ka naktuk atang chuan ka sim ang, mahni tuin kan sim thei chuang lo va, a harsa a. Kan sawi tuma chu chutiang chuan mihring hi tih duh kan duhna hi min pe thei lo reng ni. Tum chho a kal tawh ka ti phak mihring bawk lo chuan a ti thei lo a ni. Chuvang tak chuan Pathianin mipa kha a muthilh tir ta a, a nak luh a la a ni. Hei hi Hebrai hoin engvanga nak luh tih hian nak luhah hian engtin nge an zirtir ka hre lo va, amaherawhchu chu keinin a kan han chhui dawtna chuan mi thei ber chu nak luh kan tih chu kan lung Vengtu hi thinlung, thinlung na, thinlung tuamtu, humhimtu a ni. Chuvangin mipa rilru a nat chuan hmeichhia chiahin tuam thei. Kan nupuite chiahin kan rilru na hi mipa chu kan vak chhuak anga khawi lo ah maw tawngkam sain chian te nen kan intinang kan lo hawn hunah kan nupui chuan min lo hnem a ni. Tak takah chuan chutiang tura Pathianin min hnem theitu tura a siam a nia. Hmeichhia hi thiam phei sen chuan lungawi taka min siam theitu tura Pathian siam, keini pawn kan lungawipui thei tura kan a siam a ni. Mahse, kha mihchin a sawi ang khan kan nupui tawmtir nupuiah pawh Lalpan thuthlung meuh a nin em min neihpui ni mahse kan bum a ti kha. Kan bum thin a, chuvang chuanin an ni tur an ni thei lo a ni. Awle, tichuanin mipa hna bur atanga lak hmeichhia chuanin mipa thinlung tuam theitu mipa tam takin kan nupuite hlutna hi kan hrethiam lo. Mipa tam takin kan nupuite hlutna kan hre lo a ni. Maw? Tufin ziaktute kha chuan a hre chiang hle. Hmeichhe tha chu i mut i hmu ngai em? A man chu lunglu sen mi aiin a hlu tih. Lunglu sen mi tih chu man tam em em a ni a, chung aiin a hlu daih tih hi kan hriat a ngai a ni. A chhan chu Pathian khawngaihna kan chanpui tura a siam a ni. Chutih chuan chutiang chu kan kan nupuite hi an nia vangin enge kan tih ang tih chuan Hmeichhia leh mipa hian in an lohna kan nei ta a, ber ve thei ang an ni a ti. Hmeichhia chu an sawi dan chuan phengphelep ang an ni a ti. Phengphelep hi a nula a mawi em em a ni. Mahse han metna palh leh a che mai a ni. Mipa chu buffalo ang an hmel te lawi ang. Aw, lawi ang but pui kan nia. Hmeichhia chu phengphilip ang a ni tih chu chu kan hriat a ngai. In nupui kha phengphilip ang a nih laia lawi ang a chhawrin duh chuan engtin nge an tha thei ang? An nupuite phengphilip ang an nih laia lawi ang maia na deuh deuh maia vuak emaw, tawngkam na deuh deuh emaw kan tih chuan engtin nge an awm thei ang? An nih tur an ni thei ang, kan hriat tur a ni. Tichuanin, ah, hetah hian hmeichhia chuanin kan in an lo te te kan sawi lawk dawn nih chu. Hmeichhia chuanin feeling. a feeling zawngin an kal a, mipa hi logic, logical kan ni a, logic zawngin a kan chhun deuh deuh a, ni thei ni thei lo tih kan chhun a mipa chuan hmeichhia chuan ka tel zawng chhun nga lo, an rilru khawi zawng a ni em ti lo em feeling in an kal, thu an sawi pawhin an feeling an sawi chhuak thin. Mipa erawh chuan chutin chu kan ni lo. A tukinah khan ka sawi tawhin ka hria a, hmeichhia chuan a detail deuhin thil hi a duh. Vawiinah engtin nge in kalna chuan a zawt ang cheng a, mi an sawi ang a, tute nge i hmuh ka zawt ve cheng a, engtin nge in ti a ti ve cheng a, a zawt duah ang cheng a. Mipa chuanin a highlight chauh hi kan ti thiam a. A chenin zawhna pahnih ka chhan tawh chuan tawk tawh i ngai a, mahse puichhia chu ka tih kha lo ni lo va, kan mi chu inang lo hi kan hriat a ngai ni. Tukinah khan tam takin inkhawm lo a, zaipawl inthlak zel a, zaipawl chauh hi rawn khawm thin a, tukin mi ho kha tam tak chu rawn khawm loin tukin rawn khawm lo ka ria a. Inkhawm zel ila kan thusawi hi inzawt zat deuh zatin kan kalpui thei tur a ni a. Awle, tichuan. Chuvangin hmeichhia chu hetiang hi a ni, Hmeichhia chuanin feeling in chuan sawi a, mipa chuan logic in thu kan sawi vangin kan thusawi dan a inman lo thin a, chuvangin kan inhau fo mai a ni. Inhau kal a awl, inhriatthiam a awl, inhriatthiam a ngai ka ti na. Aw, amah Pastor Engi sawi dan takin ka nupui nen hian kan inkam khat fo mai a. Mahse, engtizia nge aw tia ka ngaihtuah. Mahse, ka rilru hian thil pakhat a lo lut a, pui leh pui leh zawhte awm tlang hi ka rilru a lo lut a, chu chuan min ti harh, min ti fing ta e tia. Pui leh zawhte an awm tlan chuan an tawng in ang lo va, chuvang insual zel a. Engvang nge zawhte chuanin a zawhte chuanin Zawhte tawng leh ui tawng in ang lo a, ui chuan a media tih chuan e let's make fun i hlim i hlim tlang teng te min lo hmuak a, min lo lawm a ni. Zawhte ve chung an rawn chuan media bir chuan ka that ang che tih a ni maw? Chuvangin ui khanin zawhte kha a va hnaih a, intihlim a va ti a, meidin a va ti chu Zawhte khan Lukura chuan ngam chuan ka tha lo che min ti pawh a tia, a lo kal thak te lo beng a, he he he, hnam ti rim tur lo kal min beng chu leh tia chhia han deuh ve a ni chu ta. Chutiang chiah chuan nupa pawh hi kan tawng a in an lo vang a awm thin a ni an ti. Chuvangin kan ngaihtuah thiam ngai hmeichhia hian ka lam zawng hi ngen duh maw? Chu chu kan hriat a ngai a, kan hriatpui a ngai a, kan hriatpui lo vang a Kan ngaihthlak loh vanga thil tam tak buai awm ni tukinah khan kan sawi loh hna. Listening, the power of listening tukinah kan sawi loh. Ngaihthlak thil tih theihna. Chuvangin hmeichhia chu i ngaihthlak peih tak tak chuan hmun takin ngaithla a kan duh zawk a ni. Awle, chuan hei hi mi pakhat intiam hian a ziak a, pangpar ka chinga tih. Pangpar ka ching a, a chi ka han tuah a, chuan tui vawt ka han tui kan leh chu an rawn chhang a, an dal em em a rawn a rawn par rawn dal em em mai a, mahse lawngin khatah khanin ah tui vawt ka lei a, a than duh em em lai khan tui sa kan lei palh chu a tla hniam a ruai ruai nghal a, tikhanin a vuai thla nghal a, chuti a ni. Mipa hmeichhia pawh hi chutiang chu kan ni a. Kan pasal min tawngkam tha leh hlim tak a, min min lawm a, kan tana tawngkam tha leh mawi tak a, min chul vel a, min min rawn lo chuan kan par sawng sawng a, mahse lawm tawngkam na tak a min tih chuan kan tla thla nghal a, chu chu hmeichhe awm dan a nih avangin pa te kan hriatthiam ngai awle hmanhmawh deuh ka sawi tawng a, fate nen chu chu tlem a la awm avangin. Tichuan, min hmeichhia chu kan Bible chuan min hmangaih tur a ni min ti hi hriat maw? Hmangaih tur a ni tih hi mahni taksa hmangaih tur. Khawvelah hian vawikhat chiah in piang a, min hmangaih tur atan Pathianin pakhat chiah in fate tih loh chuan a pe chu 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 in nupui te a nia. Chutih laia hmangaihna semzai thiam tum tur a ni lo va. Chuvang chuanin Kan hmangaih, kan hmangaih tur kan nupui te khan kan hmangaihna hi an dawng em tih hi pa te hian in zawt fo ang u. An dawng em tih hi kan in zawt fo ngai a ni. Awle, ka kalsan ang. Tichuan in nupui te chu chawimawi rawh u tih hi Petera ziakah khan buk thum chang sarih khan in nupui te chawimawi rawh u tichuan in tawngtaina dal a ni dawn lo nia, dal a ni dawn lo nia tih. Nupui te in chawimawi loh chuan in tawngtaina an chhang vak dawn lo tih kha a ni chu. Maw? Chawimawi hi an phu bawk a, chawimawi hi hmeichhia hian an lawm em em a ni. Tehkhin nana kan nu chu a Delhi car te kan hruai ta hei kan nu nia, kan nu chu maw a a tha si, hei chutiang mi chu ania kan nu hi a ti a. Tehkhin nana in kan han sa chu kan nu idea vek ania aw a ti la, ha i chawimawi ta a. Hmaerawh chu muhsit deuha nupuite kan tih chuan an famkim lohna pahnihkhat avang hian an thatna tam takin an theihnghilh tur a ni lo. Nupuite'n an tangkai leh an thatna hi an thatna ti sa khi awm sela, an that lohna ti tiat in kan hnial tir thin hi kan tisual a ni tih hi kan hriat a ngai a. Chuan. An nupuite kan hmuhsit hian an thil tih theihna hi a tlaniam duai duai thin a ni. Mi kara kan sawisel vek phei chuan an thil tih theihna leh an phurna leh an tuina kha a tlaniam vek thin a ni. Awle, tichuan eh chawimawi chungchangah khan Doctor Kawl-a a testimony a sawi hi kan kan sawi chawm lawk thei a. Ministry ah khanin hlawhtling lo riau in a inhria. An nu pawn chawiawm tha duh mang lo in a inhria a. Lalpa hnenah a tawngtai a, Lalpa engtiziah nge mawni ka ministry hi Ka rin ang lo riau mai, kan nu leh min chawi awm tha si lo ka ti chauh a, Pathian in engtin nge lo tih tih chuan i nupui chawi mawi rawh, i nupui chawi mawi rawh a lo ti. Chutan chuan a harh zawk mai a, ehehe, ka hlawhtlin thei lo mai, ka nupui ka chawi mawi lo vang ni maw ti ta a, chutah chuan nupui chawi mawi chu a lo zir ta a, a ministry kha a lo eh. Hmala rawn chhuak tak chu sawi a ni. Business man pakhat thil do ka lo sawi leh a, hei hi tawpna atan nupuite chunga kan tih tur tawp nan ka sawi dawn a ni. Business man pakhatin a experience tiang hian a sawi a ni. Office atangin a hawngna a kal dawn chuan zingah khan an nu in a phone a, Ngawi rawh ka hman lo lutuk a, a tul lutuk a ni kinah ka rawn biak che tia nilengin a be lo a an nu chu. Tichuan tlaiah khan office atang khan a hawng a, a hawn kawngah chuanin pangpar dawr pakhat hi a awm a, pangpar dawrah chuan tlangval tleirawl te hian pangpar lei hi a lo tum ve a, engzat nge tih a lo zawt mek kha a va hmu a. He tlangval te tak chuan tiang rual pangpar lei ka hmu ngai lo a, engvangin nge pangpar lei te chu nu te pa te in an lei thin a, A nih loh pawhin nula tlangval te an lei thin a, i tlangval lei rawl maiin engtin nge i hial ei ve ti khan a hma kal ah an vai zawk chin a ni. Tlangval in a ti nge a ti a, E ka nu ba te nia, ka nu ba te tur par lei ka tum a a ti a. Chu chuan ka pawisa lei daih si lo va ka in a ni hi a ti a, e a ti a khaw mai a, a lei sak ta a. Tichuan tlangval kha a kal ve ta a, a kalna tur lam chiah khan a kal avangin a hnung atang a zui zel a. A zui zel a tah chuan a hmu lai chuanin kawng atang khan a peng daih a, thlanmual kawngah khan a kal ta daih a. A hma mak ve a tia va zui chu, chu tlangval chuan a nu thlanah khan pangpar chu va dah a, a tap a, Nu hei i vate nia i pangpar ka rawn pe che emaw tih khan a a tap a, mipui tla zawih zawih a hmu a. Tah chuan a inhre chhuak zawk mai a chu pa chu business man pa chu. Tichuanin tah chuan hmanhmawh deuh khanin a va tlan let a, pangpar kha a lei sawk sawk a, vawiin kan nu birthday ni si mawle a theihnghilh hlauh a ni tia a va tlan a. Pangpar a va lei leh a, a rawn tlan haw a va hmanhmawh deuh deuhin a va tlan a, a rilru a awmah chuan an nu kha a lo awm tawh lo mai kha a ring hial a ni. Mahsela an nu a lo la dam kha hlauh kha a va hmu a, a pawm a lo awm lutuk a, a harh chhuah khawi nge harh chhuah maw? Naupangte khan a nu a hmangaih em em hnenah khan a dam lai kha ni se eng ang tungin nge lo awm tih kha ngaihtuah sak ta a maw? Mi tam tak chuan kan nupuite hi an thih hunah chiah hianin an ruangah kan inseng a, an thih hunah chiah kan chawi mawi a, an thih hunah chiah hian thahnem kan tih chu kan han tum ve a, an dam lai engmah kan tihsak si lo. Hriat a ngai hi tih an dam lai hi kan ti zawk tur a ni a, an dam lai hian kan nupuite chu kan chawimawi tur a ni a, kan nupuite chu an dam lai ngei hian kan lei pangpar kan lei sak tur a ni a, an birthday nia kan lawm sak tur a ni a, chu chu kan tih dan tur a ni tih hi eng hriat chian ngai a ni. Awle a thaw nihna fapa pa leh fapa thuthlung chu tawi tein ka sawi tawh dawn. Malaki ziak a mi kha in hmu ve em? Pa leh Fapa thuthlung chu chu nge ni an tih chuan Kaina khan Kaina khan Abela Abela leh Kaina te khan lo piang a, tichuan Kaina kha leh Abela khan Pathian hnenah thil hlan an hlan a, tichuan Abela thil hlan chu Pathian a pawm a, Kaina thil hlan chu a pawm ta lo. Chuvang chuan Kaina kha chhin a up a ti hur ta em em mai a, a hmai a lo dur ta a. Chutih lai chuan Pathian in engtin nge a ti? Genesis bungli chang khat atanga chang 12 ka chhiar rawh la. Pathian in engtin a rawn ti ni? Kaina, engah nge i chhin a ur? I hmai a lo dur ni? Thil tha i tih chuan lawmin a awm dawn lawm ni? Chuti a nih loh chuan sual chu i kawngka bulah a bawk reng a ni, a ti a ni. A awmzia chu kan emotion hi, emotion kan tih chu kan thinurna te, kan lawmna te hi emotion kan tih khan inhrethiam mai ang chu. Emotion hi kan thinlung kawng, kawng, kawngka a ni. An thinlung kawngka a ni. Tichuan, heti hian an sawi thin a ni, I lawm chuan Pathian tan i thinlung kawng kawngka i rawn sak a ni a. I thinur emaw, i vui emaw a nih chuan Setana tan i thinlung kawngka Diabol atan i hawng a ni. Chuvangin Efesi bungli chang 26 ka en la, Thinrim ula sual erawh chu sual suh u, in thinur chu ni in tlak pui suh se, in thinur rei vaih chuan Diabola chu hmun kian suh u ti. Chuanin khatah khan Kaina khan a thinur kha thingfel ni se la, a thinur kha thingfel ni se, khatah khan in tual pawh than lo vang. Nimahsela a thinur kha thingfel lo va, tichuanin a rilru a awm ang ngei khanin Kaina khanin Abel chu a that ta a. Abel a thah hnu pawhin en langin khawiah mah Thupa chawina nei lo a ni. Thupa chawina nei lova kal zel a, tah chuanin thupa chawina nei lo sual, sual thupa kan chawi lo hi kan thlah te ah lo chhuak leh ngei ngei. Chu chu Men's Network chuan a kalpui ta a ni. Kan sual thupa kan chawi loh, kan chinfel loh sual hi Kan thla te ah a lo lang thin a ni. Chu chiah chu a lo lang ta Lameka khan en la. Lameka khan en rawh la chang a hnuai daih ah khan chang 12 khan en langin Lameka khan a nupui te pahnih a ko a, en rawh u. A kaina chuan te ni a thuangin kan en lawk nge. Genesis pungli Chang chang 23 ah khan Rebekah chuan a nupuite hnenah chuan heti hian a nupuite Adai leh Zillai te u, ka aw hi hria ula, Rebekah nupuite u ka thusawi hi ngaithla teh u. Min tihliam min tihliam avangin mi ka that a. Min vuak thi thin avangin tlangval ka that a ni, a ti a ni. Kaina phuba mah a leh sarih a lak dawn chuan Rebeka phuba chu a leh 77 in a la ngei ang a ti. Kaina phuba mah Pathianin a leh sarih a lak dawn chuan kei Rebeka phuba hi chu Pathianin a leh 77 in a la a ti. A awmzia chu Kaina khan thil a tisual a, a thil tihsual kha Thupha chawi lova Thupa chawi loh avangin a thla te ah Lameka a lo chhuak ta chiah a ni. Chutiang zel chuan Men's Network chuan hei hi a kalpui ta a, tichuanin Kaina khan chutiang chuan a thil tihsual kha a tla te ah lo lang chiah khan Bill Bill Goddard an tih hian Men's Network a thuziaktu pakhat hian I sualna kha i fate ah a transfer i duh lo chuan i sual kha i fate hnenah inpuangin a inpuang anga i confess anga ngaihdam i dil ve ngei tur a ni a ti. Chuti a nih loh chuan ngaihdam. Chuti a nih loh chuan i fate ah khan transfer a ni ang a ti a ni. Chu chu khawiah nge lo lan tih chuan ti hian Doctor Kawlan hnenah khan nupa in an fa pahnih zungawr vei kha an rawn hruai a. Doctor Kawla chu hemi Men's Network a an Enge an resource person pawimawh tak mai ni. Doctor Kawl a hnenah khan fapa Morvei pahnih kha a nu leh pa nen rawn hruai a ni. A rawn hruai te chuan Doctor Kawl a chuan a fapa Morvei te pahnih chu counselling class an la kalpui a. A kalpui hnu an lo tawngtai a, an danglam thei ta miah lo a ni. Tah chuan Doctor Kawl a khan a nu leh pa a ko ta a. Tichuanin, a nu leh a pa te hnenah khan engtin nge tih tih chuan a pa chu, Tun hmain nang hi Mawlvei ni ve em? tiin a lo zawt a. A pa chuan, Ni ve e, kei pawh Mawlvei chin ka ni. A ni leh, Mawlvei ni thu chu i fate hnenah thupa i chawi em? I hrilh em? Thupa i chawi em? Chawi lo. Chuvang chiah nih chu. Mawlvei chin i ni a, Pathian lakah i mawlvei kha i ching fel lo va, tichuan thuphai chawi lo va, i fate hnenah pawh thuphai chawi lo vangin i fate hi siam that hle ni miah lo. Chuvang chuanin i fate hnenah hian i sual puang la, thupha chawi rawh, a ti a. An pa fa chuan thupha chawi ta a, an tap dun hlawm ta a, a fapa pahnih leh an pa nen chuan. Chumi hnuah chuan release in an lo awm ta a, tah chuan Mawlhmei te pahnih chu siam that an lo ni an lo ni ta a ni ka ti a ni. Awle, Pastor Eddie an heti hian a sawi ve leh a ni. Ka pa hi pornography en thin a ni, pornography chin hriat kha en thin a ni. Ah chuanin engtin nge tih tih chuan pornography en thin a ni a, ah tah khanin, A ni pawhin a pa in pornography en thin tih kha a lo hre ru a, a pa chu a ngei a haw em em a ni. A tirah chuan a pa haw lutuk, hetiang pa hi ka ni ve lo ang a ti a ni. Mahse lam a lo puitlin chuan a ni pawh kha pornography ah a rawn kal ve leh tlat mai, a pa kalna tho ah khan a rawn kal. Tah chuanin chu chu hemi Doctor Kawla lehkha ziak hi a chhiar chiah khan a harh ta a ni e. Kei hianin tunah hian chawhmeh chila ka fate hnena thupha ka chawi loh chuan ka fate hi keimah chiah photography a buai an rawn ni dawn tih kha a hria a, chuvang chuan a fate chu a ko nghal a, in pa hi tunhma chuan chutiang mi chu ka ni. Tunah pastor, pastor ka nih hnu thleng pawhin pornography ka en thin a ni. Nizan lamah ka sawi tawh kha tukin ah zawk nge an nu hnenah ngaihdam a dil a kum nga pornography lo en tawh. Chu chu ngaihdam a fate hnenah ngaihdam a dil ta a ni. Chuti a nih loh chuan kan sualna hi a transfer a transfer ta a ni. Chin fel loh thupa chawi loh sual a nih chu. A chhan chu kan emotion ah hian kan hriat tur chu tiang hian ni ta ni. Ka pa, kan pa hian, ka pa hianin ka nu hi vaw thin ta sela, ka rilru na em em anga ka sawi chhuak ngam si lo a, ka pa hi chu aw hetiang pa chu ka duh lo ni. Nakinah chuan ka hetiang pa hi ka ni duh miah lo ka ti reng ang. Ka rilru chuan. Nimahsela ka pa khanin keimah nen en kar chin fel tlat si lo a sualna thupha chawina pakhat mah nei lova kal tlang chuan chu sualna chu ka chungah a rawn tla chiah ang. Nakinah chuan ka pa ang chiah nupui buak hmang ka rawn nghal a ni. Chu chu mihring chuvang chuan kaina thisen lei atangin a bela thisen min au va tin khan kaina sualna khan leiah an chhiat thlen a, chuti chuanin chu nen chuan an pawlh ta a. Amaherawhchu chu keini ramah chuan chutiang zawng chu kan la kalpui tam lo a ni. Nimahsela kan hriat atan tha ka tih chu hei hi a ni. Kan fate ah hian kan sualna hi zep tur a ni lo va. Kan fate in sual kan hrilh tur a nia, chutah chuanin thupha kan chawi tur a ni. Chuti a nih loh chuan an dam thei dawn lo a ni. Chu kawng tiin a awm a nih chu. Awle tichuanin umm chu Thlarau Thianghlim kaihhruai hruaina zirin hruaina in a pafa Intihchhiam lohna, pafa inbelbakna khatiang zawng zawng kha tuna hemi Nancy Network hian a kalpui danah hian nangmah kha i fate a transmit a nih lohna turin, i sualna kha transfer a nih lohna turin nangmah kha ngaihdam i ngai a, chuvangin fate u min ngaidam rawh u aw, hetiang hian sualna ka lo nei a ni. Hetiang mi hi mi hi ka lo ni a ni. Nangni chu tiang hi rawn ni miah chu aw i ti anga, chutah an ngaih loh te chuan nang chu i free ta a, tichuan i fate ah khan an free dawn tih lai te chu chutiang ni loh chuan hetiang hi a kal zel a ni. Awle, he lampang chu tam lutuk ka kalpui tawh lo vang a, chu chu a ni Zawnei ah Zawnei Malakia in a sawi kha nakinah chuan Ni hnuhnungah chuan Lalpa ni ropui leh rapthlak tak mai a lo thlen hmain Zawnei Elisa lo lang anga ti. Zawnei Elisa tih chu mipa, mipa thuthung, mipa lalna. Elisa tih chu a hming awmzia pawh hi Pathian chu pa ni tihna. Elisa chuan hmeichhia. Jezebeli kha a rawn do dal a ni kha, hmeichhe lalna kha a do dal a. Tichuan, Eliza chuan mipa lalna, mipa lalna tichuan thuneihna ang zawngin sawi sawm che u, mipa harh chhuahna, mipa te pa ang an harh chhuah lehna, tuna men's network ina maximizing manhood an tia, pa a vawr tawp an nih lehna kha Eliza a rawn keng ang a, chutah chiah chuan in pa in pa te in dam in dam chiah chuan in han dam chiah ang a, tah chiah khan in fa te ah an chiah awm em? Ka pa ah khan in an chiah awm em? Chu chu in remna in rawn siam ang tih hi a ni. Tunah hian Men's Network kalna apiangah chuan pa te An rawn harh chhuak a, fate nen inremna a awm zel a ni. Chu chu a ken tel zel avangin fate nen inremna Malakia ziaka sawi hi. Kira Enlawlei Elisa chu a lo kal anga tichuan ani chuan pate leh fate inkarah inrem lehna a thlen tir ang a ti. Chuti a nih loh chuan lei lung hi lei hi a chiahin ka ngaihsa ta nge? Chuvangin hei hi a tlawmna atan kan sawi ve nge. Pathian hian chhungkuai hi a ngaipawimawh em em a, a bul tanna a chhungkuain a tan a, rukui a hawn tawp a, hmawr bawmna pawh chhungkua thawkin a tawp a ni. Kan hrethiam em aw? Chuvangin Pathianin chhungkua hmang hian mihring hi min siam a tum a, chhungkua hmang hian mihring hi kan nihpung tur min tihtir a tum a, Chhungkua atang hian min zirtir a tum a, chhungkua hmang hian min enkawl pawh a tum a, chhungkua hmang pawn min siam that a tum bawk a, chhungkua atangin kan mawhphurhna min hriattir a tum bawk a ni. Chuvangin tun tumah hian chhungkua a pawimawhna hi mipa te hian thil thar leh ila, mahni lah kan hawn hunah kha kan sawi tak te kha Kan fate leh thupha chawitu kan nupuite hnenah pawh a tul chuan thupha chawitu thupawt nizanah khan zan hmasa berah kan sawi tawh kha, enge kan sawi kha? Zan hmasa ber nizanah khan maw thil pathum tih tur, hmangaih tur, thupha chawi tur. A pathumna ah sim tur tih kha kham kha a bul tanna kan zir kha tun ṭawmah hian kan ti ngei ngei a ngai a ni. Pathian mi thu kan sawi te kan za tan a tharin man min sawm sak lo se tih an cher men hle.